rap sung channel a hian kan lo lawm a che he channel a hian thungai nom tak tak ron ti chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sak zel turin kan nge na che ole tona chuan mizo thon thu ngai nom em lian do anu pui kep chong pui chan chin kan ngai thla ho ve le thung don ani sur bung khwa chu treu ra lo mani a ri atanga chim chak zel kalin bangla ma saber ani ri atang chuan sur bung khwa chu mel som pani vela hla ani a sur bung atang chuan sur bung bangla chu mel khat vel ani helai khwa le a che vel ramzau takmai optu lalro pui takmai he oma a ming chu lersia ani an soizel dan phei chuan lersia lal naram hi azau le a tuna Bangladesh kan ti ram zong zong le asam phai tol rom zong zong te kol phai le mizoram telin a opani heng ram zau tak hi lersia chuan chong thu khwa chong thu mun atangin a opa lian do te omna sur bung chu mel ruk velani a len tlang chho lama omani lersia chu lalro pui mai ani lova lal ngil nei le khongai na nga tak mire theile tan pui ngai te dom ka nga siam pui tlin du mi ani lal tha le mangai na nga ni ma se fanaw mal somna adong lo hle a fapa pakhat ma anei lo wangin a khongai thak le thunga chuti lain leido hau tak deuh mai anei boxia aril ru po a ha ve hle thin ama ero chu ama hilal tha le ngil nei ani awangin akhwa le tuite achunga anrin omin an thlop thale a ama ang buk angil nei anaw singa ye chu aro rel na a arin pui ber alo ni boka pasal tha anga hle a anlal tan chuan anrin omin atan an in pe thlap vek mai ani chung a pasal thatam tak zinga po chuan huai sen zual pali anla om ta chewa chung zinga adu ber le arin pui ber chu chong bola chong thu lian do pa chu ani lal lersia nen chuan an in kom ngein an in ngai na hle a chong bola chu lersia kutle ke thuron alak na ber ani a chu tiang khopa in ngai na an ni ba ka chuan lersia chu chong thu nam alo ni boka kong eng ki matang dun in ron ton an ni lersia chuan anaw singa ye chu zongte tlanga a in dan tira zongte a po hian mi tha mi huai sen le pasal tha lalata na mirin om an tam hle bokani lersia chu leido nei ani awangin ral an lo hnai thola po in shet tir zung zung dan te po an siam veka singa ye chu khoshana omin lal tir ni ma se kong engkima thilti ho zel an ni a lal chhia khon atul po in lersia chuan anaw singa ye chu ami tenen atir mai thin lalro pui lersia op khwa sur bunga hian tlangwal tlom ngai le huai sen pasal tha antam ang bokin nula po duai lo takan ni chung nula ho zinga du om tak tak zinga chuan lian do nu po soihlo ve soihlo le tha ti tlingani a lian do pa chong bolanen an han in nei ero hi chu phu lo chu a in ti dewani chong bola chu lalta na mirin tlak thilti don le rel tura ompo a minglam masak ngat alo ni a ama anga nulat tha le ama aya thazok po nupui tur a hmuti a hailowa ma se adu ber alo ni ve chu lung thut takin pasala anei ta ani fa ero lian do le toy sia la chau an neya an no pa chuan fadang an otle thin pasal chuan omle rin tlak anei awang chuan atha amuangin a hlim hle thina anulat puite po in an lo du ruk le nei ngei po an tum anin a han nei tamai chu an thik ru hle thina a pasal chong bola chu lalkut le ke ading le avei ani awangin a thian thatak ani awangin lal ina hian a hun tam zawk hi a mang ti thei ni a ma se a in le lo anu pui le a fa te tha tham mi ero chu ani lo a thamuanin a thei anga tam a uapin a en kolani
lersian pasal thazwal bik pali ti zinga po arin ber ani awangin leido me ka po atangkai hle a lian dova pa atel to chuan ram motura kalle ram chwa shim shim po an thla amuang thina pasal tha ho le huaisen omkhom na ani chungin an inmuan pha hle thina ni an leido te po hi an shatin an huai hle na chungin lersia pasal tharwal an tho chwa hi chuan an khan lo hle thin chutianga raldewa chuak reng reng thin an ni awang chuan van nei reng po alo thei bik lova an leido te chu ne zok tu ni thin ma se tuar tok chu an om tho thin tum khat an thok chuak le chu hlo ting hle po in an in sia a an leido te bakle nga an tlan chet nu chuan chong bola lian dawa pa chuan mishing kan in hlowem local khom te u ti in a han aw khoma tuma in hliam le thi an lo om lo ani ti an shet chuan an hlim hle ani ma se an pasal tha chuan vor le ral rel thiam ber mai chong bola chu a khu bor bora atlu topa achat zuita ani tamai achang dol tu ber lian bia ka chuan engtizia tia han kai zang thal chuan a oma silai mulu na chu an hmuta chawa ani khan alo thup tang alo ni a atlin tak ngang lo nuwa atluta chau alo ni a ho te chu an shil hai kher mai englain nge melma in an ka an the si lo silai muleng lak alo tong fu em ni ang an roi tu pa ber chu zon hon angai ta thi le ngalin khwa han lu hun turte an hu phurin an zam zo kani a huai sen wang le atlom ngai na awangin an lal ler sia khwa le tui ham that na le alo ro pui zel theinan leido te be na a laltan anun alo hlan ta ani lian do pa chong bola ruangin khwa alu atang chuan mi puinun angui roi maya an lalpa ler sia la chu a khongai thak le a thian ber ading le vei akut ke tangkai afin na bul ni bok chuan atan anuna chanta poi ati vong vong hle mai lian dawa pa chong bola chu lal thian le pasal tha ani awangin mitin za kai ni a an chunga thalo tu ma an omlo eile ina te du sakna po andong na sa thei hle thin an ina chuang kai le laina ti aleng lut an tam thei hle a an ni chungin an lo tlin boka an inangam lo an om lo wang ti thei ani an in hnoi te chu ui saru changa in sual boina alo ni ve a mire thei chuan cham tran pui ngai tlan lu na mi om thei chung len lu na berani chutiang chu an ni awangin lian do pa a han thi chuan mire thei te phei chuan poi an ti vong vong kher mai lian do pa an lei do te kota alo thi ta ka wang chuan anu hovin an mei thai ta a hun engamo chen chu ngai saklo in khongai tu an thale a ma se hun local zel chuan har satna aron thlen chho hret hreta apa awanga an lo za der thin na te chu om to lovin mu sit an ni chhota ani rethei an tan pui te po chuan an ni ai em chuan an lo zia oma lian do te u naw engma la thok tham an la ni si lo mei thai rethei tak an lo ni chhota a an lal ler sia ne na khonga ina han dil la chu khoshana om ani awangin an ngam si lo nuam sataka chungkwa a om thin thenrol nga takha ka ui ka ar ti du po an om talo lian dawa pa chong bola thi lai chuan zongte a ler sia naw singai lal na khuwa a to kunga chu parolin a om meka ama hi tlangwal lai po a pian thiam le chaka soi ani a pafing tak ero chu ani lem lo lian do nu nulat laya lo ngai zong thin tu nei ngei tuma abe lain achang talawani a singaya khwa zongte a chuan parolin a oma aman du se chu kopui tur hai cham lo tak turani chongbola athi ti a han sha chuan poi ati rual rualin anupui mei thaya omta chu athin lunga acheng ta et mai ani anma ni venga nu thloi thatak tak le nula na khat ama hel tu te ai po in
atlang wal laia angai zong pasal thi san mei thai ni tamai lian do nu chuan angai to na alu hne ta jok thil dang reng reng a ril ruwa aleng tameu lo lian do nu chu neya afa te po chom vek ma se poiti lo khopin nei adu na chu alian ani lian do pa chong bola kha atluk lo wang chawa nei lo ni in in sia a ani alo len khan mit mei a mu ta lo mai chau ani a pasal alo thi ta ka chuan in nei puya som adu ta a hlo tin nge po a in be se ani zong te tlang hi tlang dung nuam tak mai ni a zong te tlang atang chuan sur bung khwa chu jing chu e khama kalin tlai lamdar thum le azan ve ve la thlen thei ani to ko nga chu thian pakhat hruain lian do nu te omna sur bunga chuan an kalta a an thlen tlai la chuan lian do nu rim tur chuan an kal nga la lian do te u nau om lo lai an len bo lai alo ni hlo nen to ko nga chuan an kal chan chu a han soi nga la rem ati ve zong ani chuan in nei mai adu thu a soi zui nga la to ko ngan thiam tak maya a han soi dap mai chuan lian do nu thin lung a hne hle a chong bola khan nei du lo se chuan to ko nga chu a nei nial lo renga a pasal thi nu mei thai fa pani nei ani chunga in nei puya a han som du chu alom ru hle ani ama ero chu chandan a shelo hle a fa te pani chuan angai to na an ti boi hle a fa te pani nen chuan a nei du donin a hre si lo in nei tura a som na a fa te awanga thul chu angai ngam si lo pasal nei lova om chu hre om ati a ko har thlak alo ti box si a fa te awang chuan to ko nga som na chu nar atum talo chu tianga angai to lai chuan ka som na che chu irem ti theidon em le cham man kan ni si lova rem iti theidon ani chuan kan nga kang chenga i theidon lo chuan naktuk zinga kan hole mai lo chuan to ko nga chuan alo ti a lian do nu chuan naktuk zinga local ula kalo in siamanga kan kaldon nia ti in a changta ani chu tianga thu in cha chuan an ho san ta a lian do nu chuan an hon san atang chuan a fa te pasal nei san dai mai chu an ngai to om tur zia te a chutin a ril ru a ha hle a lian do pa nen an in nei hlim le a no zela fa an nei te an hlim thin zia te a chuta a pasalin a thi san nu hun rei lo te a pasal nei le tur le a fa te pani kalsana bai vai taka an om mai tur te angai to chuan to ku ngane na in hruai alorem ti mai chu a in ti in dik ati lo hle a ma se thul pha na em tur chuan a phal si lo to ko nga som na le a sak ruang du om takte a han ngai to a pasala nei lowa chwa mai tan chuan a phal thei lo atuk zinga an lo kal laia lian do te u naw tir bo dan tur te chu a shelo hle a toy sia la chu abum thei mayanga lian do ero chu ti der le bum a har hle ang ti a hre si thil reng ngun taka ngai to le chut mi alo nia apa ang maya mi fim khur ril ru huai sen na lian tak nei ani awangin ti dan thiam atul hle ang ti asia ani zan khwa ti mai thein afa te pahni le to akunga chu abuk tona afa te pahni awanga to akunga nei thul ai chuan to akunga neya afa te pahni re thei tur chu mani masial takin poi ati talawani zing alo ni chuan lian do nu chuan lian do kan thing ro tun kha vapula atha ang thing ro tha kan momo hi ati a lian do chu thu oi takin thing pu tur chuan a chuak nga la toy sial nen chau chuan an omta a lian do thing pu tur ra kal hlan chuan to akunga ta thian dun chu an local ta a toy sial a chuan alo mel rula ami hriat ngai lo te an awangin an ina an lo leng chu mak alo ti hle a lian do nu chuan lian do lo hon le ma nge ya in lo chho san tha ati awangin a in siam ta nga la anu chuan toy sial heng papahni te nen hian
tlang khua a khian keldoi kan han leanga lian do lo ho ma chuan in hi local san reng reng su kan lo ho le thuayang ti in a chwa san ta a keldoi hi in thoina atana man chi bi kel no dum thatak ani man mo ang reng taka an kal chuan lian do ani bu phur ho an tok ta hlo maya lian do ani chuan e khonge in kal don in va man mo mel em atia an ni chuan tlang khua a khian keldoi kan leidona kan lo ho le thuayang ti in an kal ta zela lian do ani chuan a thlir zui wanga lian do te hi pasal anei san ani nge yang anin pasal anei te chuan awa te re thei dan tur chu a chhut ngam lo man mo takin akal thuaya lian do te in a han lu chuan tuai sel chau alo oma ani chuan tuai sel khonge I u a han ti a tuai sel chuan tlang khua a keldoi an leidona an lo thleng trep to ang ati a chuti lai chuan lian do thingpu po alo thleng ve che a ani chuan khoya keldoi an leilowang inu hian pasal ane isan che wani hi ati a tuai siala chuan nichina papahni local te kha an ni ang an pathumin an chuak ani kha min en rul le ngal alo ti ve a ani chuan bapui chum min sa pahni ve ken tur kaneya inu te chu ula lian do kanu lo ho le mai ro kanaw hi alate a pasal nei san thampo kan lani lo hi kum ni emo min ngakla ti in thle mangche tuai sial nang chu ilano pangdewa inu nama potla kanu lo horo ti in potang che ti in ashila an inaba pui chum min sa pani ve an ken tur ala a hei hi keng ula in ril tram huna chau in eidon nya tuai sial chu isiamo ril tram ma a in ei chuan in ril tram huna ei tur in nei lo mayang hrerengang cheu ati a tuai siala chuan kavan pe lo kan lo ho thwayang an ti sia ati a ani chuan an bum che ni chu pasal nei san che wadu sia in hriat chuan anei theidonin a hre si lova in hriat lova kalbodan azong ani atia an unal chuan ipte an bapui leng tok om vel chau akin anu chuan an tlan ta a lian do anu te kha ngai to in ang lo takin an kal zela to kunga thian hruai chuan nulari mai tura kala ain nga ya ma se an rim no ber chuan in hruai ngal mai alo ti ni in afa te ngai to hau lowa azui tamai chu angai dan le atum dan ani hau lo maya chutianga afa te lai nat na le mangai na nei lo le re thei tur le thaphang taka om tura nau pangkal san mai poiti lo athian pa chu mak ati hle boka chutiang ang mi pahni hruai tu le pui tu ni chu adu lo zong tak mai ani a chu wang chuan mimang ang kan hmu in an thom kan hремai theye ti in achol muan pui lui thina to kunga le lian do anu chuan engdang an don lo an nui dun hora lian do te u naw thaphan dan tur le mang an dan tur po an ngai tu hek lo lian do anu chuan tiru ikal thuayang u kan thleng har lu tu ka nge ti in ami pa jok te chu anor deuh chena aril ru tak chuan lian do ani an hmu khan angai atha che lova mithil chik mi le thil hrethiam thei tak mai ani awangin keldoi an lei aring hau lowang ti po aring ani lian do te u naw a hril nge yenga a tir nge yang ti po aring chu wang chuan an ron phak a hlawa wangin kal thuai chu adu ani lai lui kam treu zo la chuan an chola lai lui chu aliana athuk lo la ya chuan an han in sil than da ya kal an han rot po in a thian pa chuan ngoi lok ro khwate zong kan thleng ma om e mai enge man mo ngai ti in tuya chuan a in chia bar thina chutianga an lo chol diai lai chuan an chung tlang atang chuan lian do te u naw chuan kanu min lo ngak ro
kanu min lo ngak ro u an ti ri hi an hre phak ta a lian do nu chuan chu ka fa ten min ron awanya ikal thuayang min ron ti boi ma in muang lutuk e mani ati hlai hlaya tlan de uli ra anu te chu u man ni awangin ko pa zelin lai luya chuan an phatamaya lian do te u naw than tla hliam mai le chauti hria tak maya kanu min lo ngak ro an ti lai tua kunga thian pa in an hmu chuan alai nat kher mai engma pheizong a soilem lowa afa te din munatan a han chana alung te po an ti che hialani lian do wa chuan anu chu apana anu chuan khongai le leinat mel po in alo en lova an tum ron ti thul don a hria ta wangin thinrim ru takin biak po belovin alo en ringota lian do wa chuan ani in ti dan tur a hril angkhan kanu lo hole mai ro kanau hi ala te si a pasal nei san tham kan lani lo kum ni emotal min ngak la kapa a om to si lo nang le zelin min kalbo san chuan kan unawin engtin nge kan omang kanu lo kir le mai ro ti in a hle ma anu chuan leinat om tak hian lian do min ron zui ve tamai che nang chu tlangwal ini ve to a kan rualin local ve jok mai ro pa lova om chu a hre om e mai ati a lian do wa chuan local ve ta ila engtin nge kanaw hi ti in anu chu azota anu chuan e adu le a local ve mayang chu tuilian a dai kai theilo le tuin ala angani mai alom enga nge ini hne na khan a om mai lo reng ati tamaya lian dawanu in afa te hruai tum lova pasal nei atum dan le ama fa pa nge tuilianin alak poi ati lo zia thu a soi lai chuan an hruai tu pa chu athina ur hle a thian pa tu akunga la chu ngai sak lo mel takin alo om bok nen lian dawanu in fa te hmangai na atlak cham zia le mi pa ama mo awanga anun dan le tongkam ten om tak chuan tran pui tlak thot ni in a hrelo thinrim em mai hian engma po soilovin tuilian chu adai kai san ta daya to akungan a thian pa kal tamai ral le lam thleng trep to chu engti zange ni tamai chutia ikal tak dai ti in a awa a thian pa chuan in thak in ron thak ro in thil ti dan hi arap thak lutuk fa te hmangai na reng nei lo tu le an thi poisa ro tu bula kakal ve pe nek love ti in akal san ta a lian dawanu chuan du le kal dai sela min muan pui lutuka ama awangin kan buai pha ni hi alo ti a anu chuan lian do engtin nge ni don I local ve don em ati zuya lian do chuan kanu kanau tuilen tir chu ka phal lo ti in anau chu akwa an trap don ta a chutia an ma ni ngai sak theilowa an tra lai chuan an ni pahnih chuan tuilian chu an lo dai kai ta daya lian do te trap zo an han hoi chwa chuan anu te chuan tuilian chu an lo dai kai dai to maya anu ral le lamading chu toisia la chuan abana hoin kanu atilom loma along fingzok lian do wa chuan na ati kher mai amit tui chu abianga chuan aluang zoi zoya apa angai em maya chutia mitui tla chung le toisia lan a o lom na te chu ngai sak mia lovin anu te chuan an kal san ta dai mai ani an liam tak nu chuan toisial tiro le I hove to ang masaro le kapa thi malu tu khi chu awapoi em ti in lampanin an hove ta naka tlang an lon chuak ti chuan khwa athim zui tamai le ngala kalngai na om ta heklo thingbul zola chuan an thu a ani ba pui pai tir kha pakhat ve in an eya thingbul zola chuan an mu taringot mai ni tui takin an mu a zanlaya lian dawa han thang har chuan an ma ni ngeng lumin eng emoni lian pui mai hi alo oma a hlau hle maya ma se an muthil chung zong khan an bula alo om to ani awangin
ma se an mu thil chung zong khan an bul la lo om to ani awang chuan amu hil zui le ngal tamaya khwa awar chuan an bula engamani thil lian pui om kha chu alo om ve to hau lova lian do te har chu an thowa kholam panin an kal ve le ta a ha le chaw tak maya an in an thlen le chuan ngai to em alo thlir tu ani chuan alo ngai sak wata awa te pahni mel a mo chuan amit tui po atla lo theilo ma se lainat takin lo en ma se lungchiat na lam le an khongai thak zia lam chu asoi pui du hau lova nizana khoi ange in ria le ati a lian dawa chuan tlang kan ron chuak chi a khwa athim tamai si a kalngai na a om lo wangin thingbul zola kan thu a bapui min pek kha kan eya kan mutamai ani kani zan ka han thang har chu engamoni mul thuap mai hi kan unaw ngeng se in alo oma alum thur mai le ngala ka lau de uviau na in ka chawlu tuk wanga niang kamu hil zui le tamaya zinga ka han har chuan alo om to lova enge niang le kani ati a ani chuan makti takin alo ngai thla a lian do engdang ani lo chu nangma ni veng turin khwanun sapui aron tirani chu nangma ni ngeng lum turin votti taka in om tur hre rengin khwanu ven himna hnuaya in omani chu lungai reng su zan thim hnuaya po in unaw chawin emo in om in ti lain nangma ni ngeng luma veng tu ada chuan khwanu zara in lading chuak emang ti hian thingdel lo lungdel lovin in lo thang lian ve anga nuam takin miro pui tak in lani mai turasin in unaw hian in mangai tlat ula in thla tham reng su ang cheu ti in ani chuan a thamwana toisia la chuan kanu te kha khoi ange an omang le kanu min ron chu sak tu te kha an wa a om tiro kani alo tirowa ani chuan toisial inu ngai to angai to hleinem in unaw hian in mangai takin om ula I u thu te hi I oi hle don nia a mangai em che hi ati a lian do te unaw chu ani te kom thanga re theile in lainat takin an oma ani chuan alainat em thina engma shelo no pang chhia mai an ni lain apadam laite a mangai tu an tam nen re theya khonga in amit tui ti tlatu an ni fo thin a ulian dawa pa thi malu tuk chu poi ati in anu puin afa te tul pui pe lowa pasal dang a han san le mai te chuan athin te atirim hle bok lian dawa te unaw chuan lo nai bera son tlung bok khat lowa an nei ve dona ma se bu han chin tur an nei ve don lo wangin mi hausa te bu phal vengin lian dawa chu in lo a chutianga bu aven pa chuan hlum asoka sai hlum hrualin bu hum an hrual nan thina lote an hala bu tu alo hun chuan a sai hlum chu akin sai ro khera in them thiamin an lo son tlunga chuan an per bet zela bu to alo hun chuan an lova chuan thadeu main bu alo to ta vek maya mi ten du sak om takabal an pek na atom tele ane te takte te lo om lian dovan alo than khom an chin ve te po chu alo to ve a kalkong bul mai ani awangin amu apiangin khoimi nge bu an tu ve le bu an nei lai kan the si lo balte po ato thave khop mai si khoimi nge an linang le an ti hlomani son tlung pong khat mai ani a an bu chin le bal chin ang te chu ato thale taka han tho tham tak ani lo wangin a fai hle mai ni ama ero chu kho chhong mi na zong te na mo sit an ni awangin an bu le bal kong hnai zwal te chu che chum le ra chiat te an ni a lian do te unaw chu an ril ru ana em thina engma la an soingam si lo nu le panei lo naupang mai an lani awangin kor hak tur le sin tur po an tla cham chho ta zela hei po hi an om lo hlana an thil nei tha tu ti hriat si lo ten an lo lak sakawanga harsa an ni le zela ani in thei to pin tranpui thin ma se tranpui sen an ni lo an ma ni fel lo wang ni hau lovin alo om lo le mai thin ani
ala tu nia an rin hlel ani ngei ti an hriat chian te po engma an soingam lo an tan omzia a om lo wangin an in te chu apa dam lai kha chuan in nuam tak ani a anu in pasal a sana tang phei kha chuan an ni no pang mai tan chuan in chung bak en kol ngai na an hrelowa an thom no tha le an thil nei tha apiang chu chin hriat lova a khwang cher bo dai zela wangin omna in ani ti hriat ve chawin alo chul zota a chutiang aloni tak zel wang chuan an in po lu na tla ka an ngai lova za thla ka an ngai te zel zoka an lu ka te an kai tren te sum hun te po achul rap mai ani ani ti lo chuan an in chung an en qualify zia ero tu man an hrelo achang changa musit chung chunga min an sa chan na thing sathi sen kai heisa kan hle a cheu ti a pe alut te an bu za faina si em khat phura an va pe ka an valu ti mai lo chu lut an om lo hialani chutianga lut tela in musit tak chunga kal an ni awangin an in chung om dan hria an om ngai lo ani chutiang chu ani awang chuan hun lo kal zela an tan alo rem chan pha ta zo kani zana an unawa an han mudun rial mai te chu khongai theimi tan chuan lainat om takan ni lian dawa han har te hian anaw mu hil bam mai te chu lainat takin a ena abianga hian mittui aluang lo thei thin lo an khwa te chu mangai tu muzo lo mai ni lova musit tu le diriam tu vek emoti mai tur an ni si an unaw chau maya han om chu andam kho chuak zo lowang ti te a hlau rul he thin mi zinga an om thangam lova han om ve chang po in noksak ni le mo sit lo a om bik reng chu an tan anuam ngai lo chu wang chuan an u naw om chu an hlimna ani jok thin apa dam laya mei thai fa re thei tak mai te po nu ho om an lo ni awang chuan an ma ni ai em chuan an om thei fe zokin an ni anga mo sit an hlo ngai lo an ni re thei dan em chu no pang tan po a hriat thiam phak lo khopani musit om tak an ni to na kalaya nu te tlan bo san an ni le zel chuan mi ngai ne pan hlo zwal pha a ril tram reng maya hun an mang thin le anawin aril tram thu a hrila pek tur anei si lo chuan she om ati zia te chu no pang ma ni se lian dawa chuan tuar har ati thin ngei mai ama ero chu chutiang taka har satna an to awang chuan thil tam tak angai to pha in tumru na te chel na te malam pan zel tura tan lak poimo zia te azir chhuwa pha a apa in adam laya omdan tur tam tak alo hrila alo ko mu thin chu re theina atangin alo zir chhodon ta ani mi re theile har sa te khongaya tan pui an tul zia te mi ang lo le rual ban lo te tidu da lo tur te aya upa te za a an thu oi apoi mo zia te dikna chuan tuar atul po a ding tlat tur le rin om tak le taima taka nung tlat tur tia alo shil thin te chu a hre chuakin apa mel te chu amit tha in a han mu voi thina chunga wang te chuan tumru na le chelna amamo zia ria in apa dam lai po a naupang dangin an ti thei lo ti to thin ani te chu aril ru so nget tu alo ni chhota a min an sa chan na thi sen kai thing an ron pek changa toy sialan vom ve na na man ve mai atum chang po in zaidam takin a thlem dai thina toy sial taima takin na thok ila heng ho hi kan la tran pui jok don nya khwanun za nga yenga sathangat kan la pe jok don nya bu si min pe tu ho po bu tak kan pe khun alo la thleng emang tuar fan ro o ati then toy siala chu ril tam chang tam em ma se a u thazar hnoya chuan a tha amuang hle a u in ti turemo omdan tur ati emo hi chu hnial anei ngai lo a u in a hmangai ti hria a ama po in a u chu a hmangai in angai em ani a u ang ero chuan thil omdan le thatur angai tu athiam lo a u chu a engkim ani ringot
lian dawa ero chu an re thei na le mi ten an mo sit na te chu tra pui nan lo mang thin ma se ril rupui tling put azirna atan le thil tha mo chwa nan te tran pui ngai le chom dol ngai te nu chon lova pui tu ni chu aril ru athil lian ber anita a an re thei em awangin mo sit le ti nom na aya tran pui tu ni chu mishing te ti mishing tu ani zok si ati te chu aril ru lo tu mishing te ti mishing tu ani zok si a ti te chu aril ru lo tu an lo ni ta hlawa an chunga thleng ang chu tu ma chunga thleng ve atan adu lo chutiang ang chuan ngai tu ana alo manawang chuan an re thei ang anga min an ron ti po in do thei tak le chel takin atuar maya anaw po ashil ngun berte ani a an chunga thil thleng a tha le a chhia po an u nawa an hriat bak chu engma an choi chuak lova an kam tam lo na po chu an la that puina tur alo ni zel mai thei ani lian dawan rilru alo nei awangin tuma po in engbara an khon lo sontlung bial khat chu lova an nei ve ta chu ani a sontlung leiban le tlumpi te tual len na ni ma se mi lo veng pa bu hum sai hlum an hrual nan an per lu chu thata ka lo towin ani ang angin alo puitling ve zela eng tham ma athar lowang ti hriat ni ma se an thei tok ani awangin an hlim pui hle an bu kung khat lek lo tliak emo an bal kung khat chau ra tle alo om te hi an tan chuan awi om du hle thin an hlim na le an lung oi na po thil te tham te ani zela chung ko pa ngai te ta na hriat tham lo hi an lom na te an hlim na siam sak tu an ni zela mu sit na ero chu ngaye nei lian dawa chuan harsa ati hle thin ani ma se chung te po thil thazok hring chuaka omdan tur zirtir tuwa man apoimo zia a hriat chhuwa tak nuwa chuan mi tu po in an ti na chu adong song thei ta zelani hun local zela chuan bu seng te po alo hnai ta zela an bu po sontung po ngang ani a alang chianga a om chun ang chu ara po a thale ani seng alo huna chuan a voi tha chu lian dawa chuan ada sanga akum le a china ta na ada that ve tha in a hria a an bal thar ang te chu an hlim pui hle a an ma ni thar ngei an han ei ve ta chu an lung te po a chhia in tuai sia la hriat lo hian lian dawa chu a tap ru fo thin ren taka an ei po in reidai tur pheizong ani lo mi mu sit ngoi chunga an ma ni thar ngei an han ei ve ta chu hlim na le tra na thlen tu ani ta tho mai balte po chu chin le atan an la da then ve le ta bok nen khwanun za nga yang chu ti chu anin nga na anita laller sia chu ro pui takin alal zela alei do te la chuan an zom ta si lova azalen ta viawa chongbola lian dawa pa howa alei do te an be hnu atang khan in run le in ti buai a om tari lo chongbola ero chuan an lalpa le ramchan nan anun na ero chu achan pha ani ti kan hriat to kha lersia po hian engamoni khwa hi chuan apasal tha chongbola chu alam chuak fo thin ani che akhon alo hun le ta a ama chuak lovin anaw singaya zongte tlanga a indan tir chu a upathen khatte nen che akhon turin atira sida khon a hun ta a nangkal la atha ange ti in a ho te nen an kalta ani singai ho che akhon lo hona ka chongang ati a lersia lalna ram hi kan soi to ang khan azau hle a an che akhon chu hlotling takin thi le darte eksuk bel vailo belte tam tak an ron hona lersia ina chuan an thil hon te chu an thlen tarui maya heng an che akhon khom te hi lal chuan anei vek ngai lova akhon tu apasal tha te ho chu om tok takin a hon tir theu thina chumi tuma an che hon po chu an chan theu tur an lak hran hnu chuan abang chu singaya chuan ada khom le veka singaya chuan a u ler sia hne na chuan ka u enge ro tur min pek ve ang le ati a ler sia chuan e kanaw
kha iron hon trewalom kei fa pa po nei lo chuan engatan nge ka ti ve ang idu du kha hon ro alo ti sam eta lom min singa ya chuan tlinto kina funa hlim le hlo tling in ti takin akhwa zongte tlang lampanin a ho puita a thile dar tam tak thatak mai hona a han om chu engma dang angai to changlo in thlen hlan a ngak lelin anu pui fanaute mo hlan mol chu a ngak lela achunga engthil nge lo thleng don shemia lovin lai lui kama chuan a chola a chaw de unge ni alo mu hil seka amu hil han har chuan rul pui lian em mai ang phuau mai chu a han hmuwa abak chu engma dang soi thei ani to lo rul pui chuan alu atangin adol ta ani singa ye chu in thleng tur a om talo akhwa tele anupui fanau te chuan an chhia khon chu an thang rei to mange o an lo ti neu to a ni danga an chhia khon po an thang rei thin hle na chungin chumi tum chuan an hon ma ber tum ani zoka ma se chanchin a chhia a tha soi tur tu ma an om tak si lo wangin ngak lel takin an lo thlir ni tin thina lersia khan chhia khona an kaldon khan chhia khon lo hona ka chongang alo ti to awangin chong turin a imbua saita a zu te an sa a an ju sakte alo thum ta ti chuan anaw singa ye chu a ko tir ta a singa ya in an va thlen chuan anu poi chuan sida khona in tir kha alo la ho hleinem alo ti ta si makti le hril haideu mai hian khwal ko te chu lersia hnen an hole tawang wanga lersia hnen an thena thil om zia an han hril chuan lersia chuan e khai o kanau singa ye chu a thi zuk ni a ti in a tap ta roya a chon na tur chu a chon na tur azu zong zong chu kho har zu a letta a chon chu amata ani hunte alo ral zela amit thingai alo re tak nu chuan anaw thi dan chu hriat adu ta a engwanga thinge ani a enge a thi chan le a thi dan te hriat tum chuan jin chho atum ta a lersia chuan lal ho kan jin done ti in a opram khotina a soidar tira an jin hun tiam alo thlen chuan lersia ina chuan lal ho khotina a hnuaya lalte kol phai le India phai in Kerala le pasal tha ho te chu an in mu khoma lersia chuan hei kan jin don ani a tu ma in hei hi lersia hei hi chu mi chu ti lo tur ti in thu acha veka lersia chuan bom rang lian puya phurin azu pengte apuan thuate belte aphur boka abel phura chuan vut ada a aphur tel zela an kalna khotin chuan lal an lo theng don ti in mei ai tur tuala an lo chem zela an lo muak thuai thina kho an thlen don a piangin lersia chuan avut phur chu chirasia min a in chul veka awar phur ta thina han mu mai po in ten omlam akai rowa ama alian boxia arap om hle ani khorang sang an tlo kwala surbung khwa lian dawate omna chu an lut ve ta a tual me an chema khan lal ho an local done ti in an lo muaka lal ho an lo thlen chuan an ro pui hle maya lal in cheina a in thuam an ni boka mu nom thlir takin an thira an thu kho chang ngai thla in an om tuya chung lal ho zinga palian pui var vo ti don ila pophur mai thu ve chu mak an ti ema engtizia alo tel ve chu nimo khoi kholal nge mani don le aphar ni nge yang lo tiru tok po an tam mai nai po an nai ngam lo khwa alo thim don tamaya zanria chu ei alo hun ta ka wangin lal ho te chu mi khwala tan an roi te zung maya lal ho zinga pharan yang an ti mai vut so dia ka inchul lersia an lal ber chuan roi tu reng anei ve talo ama chau chuan an tual mei chem chu a aya tuman an ngai saklawa meilum bula chuan a thuwar vo mayani chung tinin mani ina cho an ei vek hlan chuan toisia la chuan an tual mei chem chu ai ve tumin apana an tual mei chem ai chunga bomrang
phur ngenga putar var vu mai thu reng mai chu a hmu chuan maktilu tukin atlan ho a ka u tual mai chhemna putar var vo mai ala thu reng mai hruai tu po anei lo aniang ti in thohuam huam hian a hrila lian do chuan vatlan le tala kapu eitur kan nei lo ma se kan meilum ron ai ve ro pon ai chuan anuam zo kang iwati don nia ati a toy siala chu atlan chuak le thuaya lian do te u naw tong thom a hriat khan kom chaka ani chuan mi khwal som tu po nei lo an soi chu laller sia ani ring tlat maya ama in bol dang lamin a local ani nge ya ringa lal ho zin don ti a thu than si a oplal te chau zin tir chu ni thei tura angai lova a khwale tuite hriat chian nan a in ti dang lam ani a ring ani lian do te u naw ina chuan a chuk thuaya ani chuan lian do tuai siala i hruai tir hi laller sia ani nge yang ati a alo thlen rem chan masak bera laller sia ro puele ipa income ngei ziate ler sia chana alei do te ko ta thi ani ziate ilo hril don nia in re thei thu hi chu soi angai lo aron movek don chewa ler sia mu in chak zia le ipa in a chanchin a hril ngun zia cheu in lo hril don nia ti in a chwa santa a lian dovani chwa fel nu chuan tuai siala le putar var phur mai chu an enjoy lu ta lian do te ina chuan a thu tarun maya ani khan an re thei thu chu soi atul love tima se choi an han siama hluitur tha engma an nei ve si lo wangin lian do chuan a soi lo thei talova kapu meilum tal ai ve tur le pon thli thon hnuaya om mai ai chuan anuam zo ka nge ti in kan ron som ve che ni a ti in choi an han siama bal chum min an khe to na min an pek le an ma nin ane chete te an chum chu abula ane lian dewa piang chu an mi khwal pa ma a ada thina toy siala la fing hek lo keipo alian chu ka du ve nia alo ti ro thina cho an ei chung zong chuan lian dewa chuan apa chong bola dam lai chuan an zia om ve dan tele apa le laller sia in thian that zia te chikhat an ni dan le apa chu ler sia chana thi ani dan te chu a hril mal mala lian do chuan anei chun nei ang anga chuan adu sak em maya bapil zinga ane om chun alian deuh apek zel te po a hai hau lo an re thei te reng nen khongai na anga zia te chu an mi khwal chuan aril ru a khoin alai na thle an mi khwal chuan in nei ang katan in uilo hi kalom hle mai in meilum ai tur le pona keima chawa ka thu tur min lai nat le min khongai awanga min hruai lu thi mal som na dong tlak in ni khwanun hetiang mi hi atha tham ngai love chople chil tak po in atan pui thina sin tuai sial nang so a eng so nge i ei chak berle a han ti a tuai siala chu angoi vunga ler sia se sa so ka ei chak ber ati tarowa an mi khwal pa chuan a thlen in u nau ten ama hre si lova ler sia an ngai san zia le ngai ro pui zia hlir mai an soi chu makpo ati zoka angai tha theimia boklo athova abom rang chunga achofun se sa so le zupeng abom mi chu aphora an pathum ma a chuan a theta achofun le ase sa so chu an ei hota ani lian do te u naw chuan 20 maya toy sia la chuan avatui te reng avatui ati deuh reng maya an u naw chuan kapu isa so chu avatui te reng kan pu ler sia se sa so ai po in atui lo chuang hau lowang an ti a ani po chuan ni po chu ni fa miang ati a cho an han ei kham chuan azu peng chu han phor le a an pathum chuan an in ho le ta a toy sia la buk chuan kapu awathum vele ti in ahlim hle maya
kan pu ler sia kom char zu thum ai po in a thum lo chuang lowang atile a ani po chuan ni po chu ni fa myang atile maya an mi khwal chuan chote ei khama azu pai ten in zo chuan lian do nang in silna min han siam ta che nang tuai sial hetiang hian watlang awang che ler sia se sa so i ei thu le azu thum thangat i in thu hi tual lai mun tina wa au puiro ati a tuai sia la chu phur em mai hian azuang chuak zok maya lian do chuan ani in arin ang chia a lo in ti dang lam ani dan te chu alo ngai to a aril ruwa lom na le hlim na tak mai ne ya atha amwang ta hle a ler sian angai tha mai don lo ti asia ani an kom chakatang chuan ani khan an thom alo ngai thlave renga arin dan dik zia le awa te unawin ler sia ti po hrelowa an thleng chu alo lom ve hle a an unaw in hmangai na le in lainat na ba ka mi khongai na an nei na sat zia te chu an lal ler sia chuan a hreta zel boxi khwanu rem ruat ani nge yang awa te unaw chu an re thei reng bik lowang ler sia chuan asiam nge yang ti in alo ngai to ave a ler sia se sa so le zupeng an in laya tuai sia la hlim thom te chu alo hlim pui ve hle bokani tuai sia la chuak ta khan war deuh mai hian ke chu ler sia se sa so ke eya azu thum thangat ke in ti in veng tina chuan a au talo lo maya alo ria apiang chuan an oi lo lutuka oi pon oi saklova then khatin an lo nui sena then khatin an lo au elvel boka mi khwal nei ho khan an mi khwal te chu an han mit meya an nin engma an soidu si lo tuai sia lala phur deuh main a au lo mai si veng tina a au nu chuan hlim fashan hian atan hota a veng tin maya tuai sia lan ler sia se sa so le zothum tha a in thu a au pui kha oi lo te ma se a khomitam tak te chu endik tumin lian do te in lam an pan hlama then khat chuan palian pui war deu vo podeu phur ang reng si to man an ngai sak tak lo kha ler sia alo ni mai om mange a khwale tuite an tlo kwala ami te omdan hriat nan alo in bol dang lam te hi ani ang a ti a ngai to na chang hria an om ta hialani lal ho zin na fam si ler sia ber an mutalo kha mak an ti viau renga lian dawan an tui nei anga in bual na tur an siam zo chuan an mi khwal chu a in sil fai ta veka fai taka a han in sil chuan lal ler sia sak ruang dik tak za omle ro pui tak chu alo lang ta a in sil chung zong khan engma soilovin lian dawa khan alo thlir renga an in chete a lal ro pui ler sia a thleng ruau mai chu za tha ka ti in alom hle thunga a in sil zo chu tap bula thu in lian do chong bola fa pa mo iloni ngoi takro khwanun mal asom nge yang cheu lungai reng su ati a chutia an lo ti tran don lai chuan an khomitam tak chu an ron luta oi lo te ma se lian do te in chunga lal ler sia lo thu ro mai chu an muta ani an shil hai hle hloma a har chuak ma sa te chuan e kapu hei chu i thlen na tur ani love mir thei in ani hi ti in kai chu an tuma lal ler sia chuan adu lo na samai nangnin fur laya thil phur chunga tuilei pe viawa thala ni a tha tham thau thale si te u mir thei in hi ka thlen na ani e alo ti a tu man an som non ngam lova an zak ru hle hlomani surbung khwa mitha inti ho ler sia thlen chak em te chu zak takin an ho ta hloma an lal ler sia in bol dang lam chuan an mi zia thalo tak le lian do te unaw chunga mai ni lo mir thei chunga an ril ruput dan chu a hreta vek ti po an hria a lian do te unaw chu an lo musit em nima se ler sia thleng tu an ni awang chuan an re thei reng lawang ti chu mi rin dan po anita ani mut alo huna lian do te mut bu te chu a chhuan om lo boka ler sia chuan alai na tru hle
mà se in lei na tak le in mangai tak mai lung oi tak sia an han mu te chu a khongai zual pha hle ani mire thei chan hai te a khwa le tui op chunga mo sit le khongai an hlo lo zia te a mu chwa pha ta ani anaw singa ye thi dan hriat tumin khosang sang tlo azin chuak ni ma se anaw thi dan chu a hre chuak zo lo ma se lian do te u naw ngil nei zia mi har sa le chan hai pui ngai te mangai na le khongai mi an ni dan te a hriat pha in an ma ni tran pui thei turin an din mun te a hriat pha a khwa le tui a bikin om thei jok ten mir thei an mu sit zia te a hriat chwa pha ani zan khwa mai chuan lian do te u naw siam dan chu angai tu ti mai turani re thei em si tran pui ngai ni an hriat le an mu chu tran pui du tlat khopa khongai na nei an ni zia te chu siam adu zual pha na ani khowar lama chuan a ching seka lian do jing thawin ati hara a tho zui ve ngala jing mei an chem ai pa chuan lersia chuan lian do lowi nei ve em inei chuan silai zon da thei na tur khopa lian siam ro sialpo ka pe bokang che ke chu ka chong lowang nang I chonga ilalam don nia ti in choi khama an kholam panin an chwa santa ani lersia le lal hozin kum hian lian do te unaw chuan lo an nei ve kum tak alo ni hlawa hriat to angin son tlong bel khat mai ani kan ti to kha anni unaw chu tu kho khangai sak ni lo ma se an hlim ve em maya musit tu te diriam nala andong na sa ma se chel takin an tuara mire thei ni awanga ti du da a that lo zia an hre chuakin puitling takanun atul zia an hriat pha hlawani bu te po alo tul zum ve ta sung maya an hlim kher mai tuk khat chu an u nawa an lowa an kalni chuan tuai sia la chuan ka u lersia khan engda theina nge siam ro ati chekha ati a lian do chuan bu silai zon da theina siamang che minti a atam om hle mai eng anga tam nge po ka shebik lawa kan lo bu zol zong hi kan rit fain kan chubel don nia lersia khan do ta soi hau lawang kan hausa hle mai turasin ati a tuai sia la chuan silai zon da theina chu engtiat tak niang mo ka u lal lersia kan han thleng hlau mai chu min musit ve mia lo le ngal lersia ang vek hi nita se anuam om mange engtika nge bu da na chu kan siamang ka the thiam lo mange atia a u chuan hei helai zol hi kan thlo fai vekanga lersian bu aron da huna chuan bu avum thur mai don alom tuai sia la chu angoi vung vunga ama anga mire thei khongai tu hi an om ve angem le kan tap chaka athurun mai te kha alian na samai si a mi local ten hei chu I thlen na tlak an ni lo kan ina ron thleng ro an ti khan ka u lersia mel kha ilo mu ve em athin rim hle in ka sia en po ka en rei ngam lo zo ka ni ati a lian do wa chuan mi fel tak tak an tamang lersia angero chu an om lowang a mel te kha ilo mu ve ni mo mir thei an mu sit zia a hriat khan a thin ri mani kha keini unaw chuan tuma kan mu sitin kan tir thei ve tur ani lo lersian kan shui bu da na a bu aron da huna chuan tuman mir thei ti in min ti du da to lowang min ti du da tu te chuan lersia poi an khoi to don ani thlen na po shelo thleng tu mu zo lo khopaten min re theya an ngai keinin kan re thei pui ti a meilum ai ve mai tura kan som kha lal lersia alo ni reng mai si a kan van nei pha ta ani hi bu chau min pek atum lova sialpo ka pe ang cheu ati a eng huna emo chuan sialte hi ila koi du mai turasin ati a tuai siala chuan sialmo ka u ka wanga khlel to em lal lersia chuan sialte hi anga hle ani mo engtin nge mo anei theile awa hausa om em lersia kan lo theng kher chu van nei nan kan mang hlau mai don ania le ati a lian dawa chuan ni e taimatakin na hi thok ila
van nei na po kan tong bu ve zel don nia naktuk chu bu da na tur po rit fai tan ila bu silai zon chu eng anga tam nge kan hriat lo wangin kani kan zot don nia kani chuan engkim a hre om si a hne na tangin siam dan po kan hre don ani ati a tuai sia la chuan ni e tiro ka u kani alo om kher kher hi chu avalom om tak em min hmangai tu om chun o kanun tlangwal te nen min kalbo san antuma bapui min pelai mel min leinat ni nge turani abianga te khan mitui alo luanga keila kala aro pui si a om ziala kha ka hre thiam der si lo ati a lian dawa chuan ania sin kani hi chu om lo se tun ang hun hi kan thleng don hleinem ma se hun kal to chu ngai tua du su mi ati hre om mai mai e kan re thei zia hlir kan chut chuan midang huat na le thinrim na a thleng du ngai tuna chuan re thei ber ni ma ila eng huna emo chuan bu tam tak le sel tam tak kan la nei dona chu hun chu thlir zo ka tha tiro I ho to ang nang hei hi pula hona kan ekle don nia ti in an ho ta a atu ka chuan ani hril ang chuan silai zon leng turin hrui chu an siam ta a mi lo lam kal vel te chuan eng tur nge ni ta in va thlo fai na save an ti a tuai sia la chuan bu da na tur alo ti ro thina then khatin khoyami ma bu da tur in nei hlei longe an ti a then khatin an lo nui zata hriat nuam lo tak takin an lo au vela tuai sia la bok chuan laller sian ka pe ang cheu atimiawa alo ti le ro thin lian dowan lei ari sau sau lai chuan tuai sia la chuan ka u ka ha to mange aleng to mai long mo eng ti fakaw atam nge moni don le silai zon ati mo kha silai zon tur chu ani em si lawanga bu chu tiang chu a om chu ani phot mai sia ati a lian dawa chuan e tuai sial lo chol ro dai hlema khan kani in silai zon len na om vel min hril chu zau takania sin voina zo kher tur po ani lova kan zo theilo ani le naktuk lama kan na chun zom le theilom dai hlema son lo tho ha chol ro ti in ani chuan alai tau tawa tuai sia la bok chuan ka u nang po I chaw to ang chol ve to mai ro ti in a u lei lai na bula chuan alo thu han hana lian dawa chuan ha love ha na tham kala thok hlei nem kan ti don chawlom le ati a tuai sia la chuan ka u laller sia hian khoimi nge bu hi anei bi kang le engtin nge mo ati bik ni ang laller sia hi chu aro pui mange lian dawa chuan abu nei dan tur hi ka hre thiam lo an ina an da treu emoni don ni chutami chu akhwate aron phurtirin kan hruya hian aron da don ani mai thei kani in silai zon chu tam deuh mai nia ada na zau deuh in siamang cheu ati si a lian pui ni siamang ti in a thok sau sawa lian deuh te u nau re thei dan hi puitlingin an hmusit mai ani lova an rual pui nau pang chenin an hmusita an hrui siam lai te chu nau pangkal vel te chuan an lo aw nom na in an nui zat vel thina nula le tlangwal fe kal le ram kal hrim hrim te po in kam chet leuh nan tak an hmang boka lian dawa chuan tuai sial chang ve reng reng su an vel hret mayang che toma chantu kan nei ve lo hi ler sian bu le sial min pe khuna chuan an la otle donania alo ti thin ani tuai sia la chuan a khat tokin ho arot deuh fowa anin poning ve a konga kalapia ngin amina zongina an aw nom na bok nen hre om ati hle cholpa in lian dowan anaw chu a fui sau sawa mi ten min la o tur zia mai chu taimataka kan ti tang chuan kan zo watang hei ka zo trep ani to a he zol zau tak kan siama bu om thur huna chuan mo tuman min ti du da ngam don hleinem lallersia an hlau to dona tu pek nge an hanti anga lersia an ti zel don si a ati a toy sia la chuan ka u lersia chu tu man an ti nangam lovem ni avan huai om lian dawa chuan lalro pui ni a thu oi lo chu hlau om takani
chuwang chuan keini unau po hi min tinom na ngam to don hleinem ati a tuaisia la chuan kawan ngak hlel to em lian do wa chuan hrui hi siam thuai ila kan zo vele kan ho dai don nia min ron au nom na le ma in kan kal dai don nia helai zola bu kan da vek hun chuan bu nei lote kan pui ve thei to don asin to ma hi musit ve tur kan nilowa bu kan nga huna po mi tan puinan kan manglau don nia tiro taima takin i thok thuai yang ati chuan toisia la chuan a thok ve ta sawa tiro le i ho to ang miang heta bu akha chuan atam don mange tiro kan hausa hle don ani toisia la chuan ka u kani te po kan pe ve anga ti in ha po hre chang to lovin an hlim hle a kani ho zelin kan eyang chu bu nei lote kan pe ve anga anuam ngotang ka u engtika nge lersia chuan aron da ang le ka ngak lel to mange lian dawa chuan a nga hlel om khop mai bu seng zo vek nuwa an ron da ka ring ril tam reng om thin kha puar takin chawkan han ei ve to don ani a kan re thei reng bik lowang taima takin na hi thokila malsom na aninga ye ti in an ho ve ta a miten an musita an diriam em chung chuan poisa hau lovin hrui chu an siam zela khomi te hriat angin an lo la tlang hriat ani a silai zon len na khop an siam duai mai chu musit om tak an ni reng ani an lo tang chuan engma da tham a om der si lo miten an hrui siam chu musitin aunom na hle thin ma se do thei tak le chel takin an siam zela lian dawa chu atong hleilowa mi ti dan ngai tua mia lovin a thonga in a thok mol thowa an bu nei chun le hrui zau zia mutu tan chuan thil in me lo tak chu ani reng ani bu seng alo hun chuan mitin mai chu an trul ta hle maya lian do te unawi ro chuan an zo rang hle a an bu voi tha chu achi atan an da thave ta ani chuti lai chuan an lo nei ve bula chuan zol zau tak an ti fai chu a om duaya bu ero chu da tur a om ri lo amitin mitang lo lam fe akal na ani awangin lian do te unawin hrui zau tak maya an siam chu makti lo an om lo musita nui tlor chungin an ri thei zia an soi zuya khongai thak tia lainat na tongkam chak chuak chu an om lo min bu thar tui tak ei tur nei ma se lian do te unaw chuam ei tur tham an thar ve lo awangin an har salo chuang lova chuwang chuan ei tur an mamo awangin an unaw tan mi lowa an phal ang don in huamin an thok thina then khatin baltlem an pe a bu lo phun ho tir tok po an oma chuna an chu ei bang hon tir te po an lo om boka an pek anga piang chu an unaw ei turin an akho ve thina puar taka ei tur zong nileng po in thokse an hlo zo lo ma se lian do wa chuan tho an lo phala ei tur hon chu an din mun nen lung oi taka tur thiam atum tlatani an re theina le mi te musit an ni big em na chuan onaw in mangai na hlut zia a hriat tira indu sakna le in thlak hlel na anei tir boka hausa le re theite zinga po mi tha le thalo a mo chian tirin soito angin mi chunga nun dan tur le harsa jok le mi musit rual pol tu mi musit rual pol tur nei lo khongai tu ni that ziate an zir chhuakani lersia chuan a opram khwate chuan bu an seng zo vek to ti a hriat chuan lian dawa hne na a hruya bu an ron chhun tur thu chu a hriat tira lian dawa chuan ani a hril wata ani ho chuan lal lersia bu chhun tirte cholna tur le upa hote lo thlen na tur ti fai le siamin an lo in pe ngal wata lersia chuan lian dawa tan an khonai khwa zong te ne na chuan an hne na bu chung lovin lian dawa hruya chuan a chhun tir ta a khotin atang chuan bu an ron phur ta thlo maya toisia la le ani chuam asi le atom te chu si sepin an lo za fai zela
bu chu an chung tam ta hle maya hrui sira silai zon atlin le tlin lo enna nihlim an siam chu upa ho thu khom chuan an thlek vat to a toy siala bu si za fai ha to lutuk chu upa ho omna hmuna chuan awa chola upa hoin atling to lom mun ni o anti ruk te chu alo sheve a khopa khatami te chuan an ron phur le thua an chung le taveka wal upa in silai zon atling to em ati chu upa te chan tur toy siala ha to si za fai pe to box si lo chuan tling to alo ti rowa ani chu athina ur hle maya midang lo thleng le po chuan silai zon atling to ti an hriat awang chuan chung ta lo chuan ho pui le an tum tamaya lian dawani uilu tuk chu a thu ringot mai ni an bu chhun lo en pui tu upa te chuan an lo muthwaya lo let le ro silai zon lo tling to po ni se a hne na in chhun angai tho dona chu wangin in tan ol sam to zo ke in ha dam zo kang an lo ti a an ni ho po chuan an chung le taveka lian do te ni wa chu an lom kher mai khosang sanga bu chung ten an chhun zo chuan upa te chuan silai zon chu atin ngei to hi khodang chung le tur te chuan laller sia hne na chhun to tur ani ang ti in alokal hne na chuan an hril ta boka lian do te u naw le ani ti lo chu an trin ta a lian do te u naw chu an tho ha ve po ni hau lovin bu silai zon an nei tareng mai tu ma chu pui phak lo ler sia hne na bu chhun ai ani a an lo hausa ta hle mai ani engwanga chu tianga lo hausa ta nge ti la an hai hek lo thlen tlak po an ngai lo vut so in hnoi po phur mai kha an lal ler sia alo ni renga lian do te una win an lo theng ta a an van nei pha ta ani lian do te hruya bu silai zon ading talua mai chu ani lom lu tuk chu atap kawa awa te re thei lai le musit an ni hun lai zong zong te khwanu mal som na ro pui tak ler sia manga lo theng ta chu lom na mit tui alo chuak ta ani tuna chuan awa te po an re thei don talo an unaw ringot chuan chu tiang khop bu tam chu eisen rol ani don si lo ril ru ha tak le laina treng renga alo thlir thin awa te chu an ngai to om talo lian do te hruya bu vum ta thur mai an han mu chuan lian do te u naw sei che tu le ti du da she lo tu te chuan an pel ta mai maya ko chung mi lian do te ngai sak ngai lo mai ni lo musit ta ka lo thlir tu te po chu mak tia thlir tu an lo ni ta laller sia chung khat an lo ni ta ka wangin nun dan thalo taka an chunga om an ngam to lo an khwa a alo zin tuma ler sia thleng tu kha lian dowa ani a an lo ni hlo pha ta ani ti chu mitin mu dan alo ni ta a chu mai po ani lo ler sian sur bung khwa a upa te hne na chuan lian dowa bu da na tur chek in po lo le thatak lo sak sak turin acha thap bokani hun alo kal liam le hret chuan lian dawa chu sial da na mun lama sial lo boi pui turin hril ani a lian dawan aseda na tur mun awa thlen chuan sial an lo tla sup sup to a alom lu tuk le amak ti chu ti ngai na tak po a hrelo apa angai vong vong hle a amit tui po inti pachan tum te ma se atla lo thei lo bu an chhun ni kha chuan mi an om ve treu wangin a insum tang tang theya tuna chuam tu ma dip tu an om lo nen a insum thei ngang lo ani sial da na tur hi chu ler sian arem ruat sak midang hriat lova asiam tirani a arem changin a fian rial tha a si tlan tur alo thabok nen ler sia chunga chuan lian do chu alom na anna sale zwal hle ani mun shan shan atanga han en kwal chuan tam hi ati khopa hun liam ta te thir le ngai to in lampanin ril ruhlim tak chungin a ho ve le ta a ler sia chuan sialanga em a ram anei zau boka mun thumla ya da a chung a sial da na te chu chong thumuna te sial lama te treu kama te ani a asial en kol tu te hne na chuan asial da na mun khata atam na ber chu lian dawa te seda na tura an siama chuan da turin ati a
an chan ve po chu tam tham tak alani a lian do a pek lama chuan apui le arai tan mek te alo tam zoka ler sia te ai chuan an pung chak don te na ni chu ler sian bu apek chung changa le sial apui chhuwa thu a hian lian do te mangai takin ani chuan ro manna alo siam sak ve thina bu ti lo sial le thi te lo da thu ruk dan le ti dan tura po atangkai ema sial da dan phei chu ler sian ril ru fel tak alo nei anga ro man chu du thu samani he a sial da na mun hi tun thleng hian lian do wasi an ti ta nge ani an komiten an mo sit na chu an than nan to si a bu nga ma se thil dang an nei chu mi an hriat tir ri lo chu mi han hriat tir ri lo chu tha an ti a ler siamal som na dong an ni hre chiang te apiangin lian do te o nau chu an mu dan alo dang lam ve zela aswal zwal le ngai to na mang lem lo le mi chapo te diriam na le mu sit na chu chel deuh tan lo phei chuan tra na le ip choi na tur alatam em tho ni tam aral ma in an sial te chu an lo pung thuai mai renga soi to angin arai lai te alo tama thatin ti mai tur hian seno te thar mu tur a om ti mai tur ani achang phei chuan panhi pathum lo piang te po alo oma tuai sialan seno te thar a han mu hi chuan arak chul maya alim thiam hle a lian do wala in lung oi takin alo thlir thin ani achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak sakha wangin kan lo me